Chibai leh vek ule vawiin chu hei kan vawiin kan video tan chuan ka thlai la lai lo ka lo dah leh dawn a hei thlai kan vai leh dawn a nih hi heng ho hi pah englo bawkbawn vel kan phun ka paina phun sawn kha nia hei an par ve an par ve tan chiah a nih hi midang an rah laiin phun sawn phun sawn hi chu tlemin a lo tlai deuh a amaherawhchu chu hei an rah ve thei leh dawn tho a lawmawm. Umm an ka sa te hei sam tawk ka hmu a hetah hian kan la nghal ang e hei an ka sa pawh hi kan la ang e hei helai pawh hi sam tawk vawiin hi thawh tan ni a ni chauh mai a amaherawh chu. Chawhmeh hei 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 hi nia tihian ka la tawp mai dawn a lak dan ka hre chuang lova sang tawh sia maw a lak dan hran a awm em le an ka sa hi awm bik pawh ka ring chuang lo hetiang ka la anga tihian a lo chawi leh mai ang ka ring tihian tihian ka hmuh hmuh ka la anga ka la la chawi ila tihian tlakah a tui ve mai mai lawm. An ka sapui ang kha nia maw heng hi a kung hi mahse tha lutuk lo nih hi hei heng ta heta te pawh hi hei mahni ka thlawh a ka hmuh ang ang kha ka zuah ve a hei tihian ka la ang a hei pawh hi an ka sa ang a mahse mak tawp a awm dan hi chuanin Hei hetiang laiah te pawh hian sam tawk chu a awm a mahse hei chu tha vak lo nih hi hei hi chu ka la duh ngem aw la te mah mah ngem ka la tho ang e hei helai te pawh hi an ka sa chu a awm ve diah diah a kan la nge tian a lo tawi ve mai ang chu maw. Amah hi tha khawp a maw hei. Tikhan ka la ang a hei hi satin rem pawh hi lak a ngai a hei bai turin a then chuan a tlak te khan a tui lutuk a an tia a tlak kha ka lo la ei ngai miah lo a maw keimah tak chuan hei hi chu. Tihian aa pawlh nuaih phawt ila thlamah ka siam rem leh mai ang chu ka tia hei hi hemi sam tawk kung hi mak lutuk hei a hnah hi kir chiat a maw hei a hrisel lo hei a rah pawh a hrisel lo a mak lutuk hei hi engtianga hetia awm hi nge mawni a nih ni tlak chham te nei mawni te ka ti hial a ni umm. Henglai hian vai chho leh ila saw sawtah sawn pa berin terrace ah ni lo broccoli khur tur anin alo lai ang a keiin thlai hi ka lo vai dawn a chuvang chuanin han ka sa hi hei henglai mite pawh hi a lak theih ang ka ring eng hi maw hei. Chhe te te hi tian la khawm ila hmeh khawp a tling mai ang hei hi chu hmarcha pui nge hmarcha te aw hei chu la rah ve lo va hei heta te pawh hi an ka sa chu an ka sa tui in ti em kei chu tui ka tih vak pawh ka hre lo hei a ho reuh ka tia a ho reuh ka tia ti mai ang. Satin rem chu hei heta pawh hi awm leh a tihian ka hmu piang hi tihian ka lang a hei sam tawk te pawh tikhan e ngawi rawh helam atanga vai lovin he lam atang hian hnuai ram atang kan chho vai zawk teh ang lawh tur ka hmuh hian ka lo chak thin lutuk hian ka lo leh mai thin pawh a hei heng te pawh tian lawh tur ka hmuh hian ka lo chak ka la chak zel a tihian khutah hnuai lam atang kan tan chho ange ngawi rawh aw hei tlai hi satin rem ka hmu leh a kan la leh phawt. Tiang heng lai te pawh hi lai la hmeh theih vek ka ring a hnah a hnah hi la tha tho a hei tiang kan khut atang kan vai chho tan zawk ang e tah hian chhuk ila. Hetah hian a rah ka hmu a, hei kan phun sawn ami kha maw a lo a lo rah ve a lo rah ve tawh anih hi hei. Bawkbawn te hi chu an la rah lo ni awm tak a ni, hei an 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 sen ve tan a. Hengah te pawh a la awm lo va, hei heng heng te hi maw a sen ve tan a hei a kung hi pharh diai bawk sia lawm awm e khu a rah lian pawh a lo awm alawm hei aw a lang thei em aw hei tui hnai sawr sawr lutuk a dang chu awm lo saw a sen a sen ringawt a awm an lo rah ve tho a nih hi tawh a na he lampang pawh hi a rah miah lo emaw ka tia. Chuanin heng laiah te hian an lo rah reng lo maw a dang ho pawh hi in la rah miah lo emaw ka tia hei heng te chu chhia e hei heta pawh hian hniam te ah hei kung te reuh te in ti teh hian hei a lo rah lawm hei hei te. In va fel reuh ve in rah lo maw ka tia. Hei helai mi hi chu a hring chi anih hi hei chu a la sen hei heng lai pawh hi bawkbawn hei a lo awm anih hi amaherawh chu la sen deuh in ka hria a helai mi hi eng nge an aw helai mi hi chu lawh theih tawh tho chuan ka hria tikhan a lawh theih ang ang hi ka lo ka lo mai dawn hei bawkbawn hei chu la sen deuh anih hi. Hengah te hian lo uai kur kur ula hei a kung te hi a tlu a a tlu a ti mai ang a tlu zawngin an to a heng hi heng teng te pawh hi a rah hnem vang hian a uai tlu nih ka ring a maw kan kan ti tung chhin ang e kan ti tho chhin ang e e hei e hei a lo rah ve thiah thiah alawm he lampang hi kan en leh chhin ang e aw. A rah hian a uai tluh e nih dawn ngei hi hei a rah hnem a a rah thahnem ve reuh a a rah hian a lo uai tlu ve nih dawn hi hei eee lawmawm lutuk kan lo kan lo ang e kung hi a rah hian a lo a lo uai tlu ve deuh a nih dawn hi ka tia kan en chhin kha hei a rah hi lo tam ve reuh lutuk a chuvangin hian kan lo miah miah ang e. Hei he lamah te pawh hian a lang thei em aw. A lo rah thahnem ve reuh lutuk hei hei vang hian a lo a lo uai tlu nih ve ngei dawn hi. Sam tawk sam tawk rah duh ve tak chu ni nih hi heng sam tawk hi maw a te te hian. A uai a uai tlu ve nalh mai hei hi chu a rai in ang leh si lo sia va mak ve. He lama hi sam tawk tui chi a lo rah a hei tiang hi tui ka tia kei chu sam tawk tui tui chi ka ti hei helaiah hian sam tawk hei kan lo hmuh hmaih thin a ni ngei ang a lian tha em mai a lo hmin lek lek tawh a khu khu lai pawh khu chhuat a pawh khu a lo pawr tha lutuk hei hetah pawh hian a lo awm a kan ak phawt ang a a dang pawh hetah hian lawh tur a la awm hei dah tha duh ve reuh lutuk a van lawmawm tak. A dang chu awm tawhin ka hre lo. Hetiang lai karah hian bawkbawn lei si hnup a lo rah ka hmu a hei. Bawkbawn ho hi ngatinge lei lei hi an sik deuh hnuk zel le ka ti a bak chu awm lo nih hi. Hei a chhak lawkah sam tawk a lo awm leh a a tui bawk sia heng hi pawr tha thei huar huar lutuk a maw hei a lian tha pung pung sia an lawm awm a nia aw an tui bawk si hei lawn nuam lutuk lawn nuam lutuk hei. Tah hei sam tawk bawk lo awm leh. Hei hetiang lai hi bawkbawn a lo uai nel nel mai. Helai changkharah chu a lo in post chiang bawk a hei hmuh loh theih loh hei chu ka hmu ve e hmuh loh theih loh a ni e a lian a lo lian tha pawng pawng bawk si a lo in post khawp mai. Hmarcha te pawh hei an lo rah ve sep sep tawh hei heng te pawh a lo tam ve tawh lutuk a sin tha seng seng em em leh nghal a mahse ka mal rih lovang a taih hun a malah kan khek teh ang. Changkha chu hei ka vai uluk viau emaw ka tia thin pawh hian hei hmuh loh hi rah lian tha deuh deuh hi te an lo tai leh thin a a uih awm thin a nia aw hei hei chu ka hmu e eiah hmu ve leh tlat an ka sa hi Tian ka la ka la tel leh zel anga ka hmuh chhun chhun hi tian lak nghal zel loh chuan a hran pa kal kual kal kual kha buaithlak si a changkha hi hmuh hmaih tawh miah lo turin uluk deuhin ka ni zawng ang e hei helai te pawh khaw khu a lo hmin leh duai tawh hei heta hi ka hmuh e hei heta te pawh hi. Mahse te a te deuh a nih hi tuna mi kha chu he an lo rah ve diah diah thin a hei hetah te pawh hian maw hei a lo tla tawih zel a tikhan ka hmuh loh hi heng lai te pawh hi hnim a nih hi pawh fai a ngai hei hnim hi maw. An chak khawp a mak a nia aw tiang em em hian hnim hi chak ang tih rin ngaihna hi ka hre lo hrim hrim a helai hi sam tawk a bak chu a awm lo a nih hmel e ka hmu mai tawh lo. Tah hian bawkbawn lian hei ka lo hmuh hmaih tep alawm kal ka tumna lamah ka keu chhuak a hei chuan a dang hi awm ang em aw henglai velah hian a dang chu awm lo a nih hmel e heta hi a sen chu hei a la awm ve a hetah hian sam tawk ka hmu leh a ruah rawn tla dawn tan hei hi tawkpui a nih hi hei tawkpui hi maw ti hian. Ka hriat hran theihna chu hei ti hian hling hi nei fur a, hei kan lo zuah leh thin a, kan paih daih ang e. Ka te hei hi te a, heng ho hi lian ve thung a khu, an in len hleih lutuk. A lian chi ang hi tui ka tih ang chi kha nia maw hei. Chuanin he lamah hian kal chho leh ila hei a lo awm leh a hei heta pawh hi a lo pawr leh tawh lutuk he lamah pawh. Hei bawkbawn an an lo uai dun hei an hmuh nawm a nia aw mahse an la sen avangin kha chu lawh tham an la ni lova kan la zuah deuh ang kan la zuah deuh ang tawngkam hi ka thiam lo lutuk a ka ka tawngkam hman vel hi ngaihthlak a hrehawm thin ka ring. Hei ka sawi tum ang lo deuh deuh ang deuh a kal daih kal daih chang te hi awm a maw hei bawkbawn sen chuvang chuanin min lo hrethiam hram hram dawn nia ka tawngkam hi ka thiam lo em a han sawi tur vak te pawh hi ka hre lo a mahse tia thlai han vai vel hi chuan a nuam ka tih vang hian hei. Han hmuh hian a hlim awm ve duh em a. Sawi tur hi lo awm zawk a, hei ka hmu e ka hmu e han tih vel ang maw. Chutiang tih loh ah chuan sawi tur hi a vang ve duh lutuk a. Hei hetah pawh hian hei lo awm ve leh a. Bag chu rit hma ve reuh lutuk satin rem hi kan la leh daih ang e. Heng te te pawh hi an ka sa te pawh hi ka la hlum em lo ang chu maw tian tila a rawn chawr ve a chang chawr a rawn awm ve leh mai turah ngai ang tikhan satin rem pawh hi ka la hmuh belh leh lo va. Tikhan la zel ila hei pawh a teh deuh hi chu kan zuah ve bawk ang a nakin a kal leh hun a lak ah te kan tiang a hei hi chu a te viau na a a chang ve fak tawh a hei hi bawkbawn var chi ang kha ania maw hei thil hian an lo ei thin a. Engin nge lo ei ang aw ka ti heng hi maw rannung te eng emaw mai mai chu nih ka ring a hei satin rem chu ka hmu leh lawm tihian a chang chawp te hi bal ila maw. Lehkhaw chu tiang kan vai kan vai ang a kan vai chhuak ve leh mai turah a ngai ang hei helai vel hi a ruak vek a helai hian tih tur zawn a ngai a hetah te hian satin rem ka hmu vau vau mai kan sik chawr no ve leh deuh ang e hei ui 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 ka tlu dawn. An ka sa pawh la ve leh hrim hrim ang he hei pardi pawh a sang chho lutuk a a sang tawh lutuk kan la kan la then teh ang mai an ka hik dawn a maw mai an bai tur hawn ila mai an bai a thlak ah hei a fere engtin nge ka tih dawn. A lo englo nasa tawh lutuk hei mai an baiah thlak ah tui lawm le sam tawk var sam tawk var mawi ser ser deuh ang kha mawi ser ser a nia. Englai hi bawkbawn ka lo hmuh hmaih hei ka kal pel vek tawh a ka han hmu leh a hei khi lai te khi maw hei an rah ve fer fer a sen te in loh tham an la ni lo deuh a kan zuah rih ang nakin a lak ah en teuh hei an par nasa ania aw hei rah chhuah hi an la tum ve nasa ania hei nakinah ran rawn chhuah tak tak hunah chuan rah ve hle tur a ngai ang hei heng te pawh hei an mawi lutuk an par hi maw hei helai te pawh khu an par chel chul mai a ni tikhuan an par nasa lutuk an mahni tawk te ah chuan an mawi em em leh nghal a. Hei hetah then te chu an lo rah sen ve mek bawk a hei khu khutah te pawh kha chu ni chin a ka en na hnuah khan hei ka zuk hawi thla ka zuk hmu leh lo sia ti hian lawhmai hi kan nei thin a ka nei thin a hei a lo hmin zel a hei hetiang lai te pawh a awm a hei. A dang hi awm ang em aw hei hi chu aw la tho ang hei pawh hi tikhan lak hmaih hi ka nei em aw ka tia uluk deuhin ka en a ral atang ka hmu leh tho a saw saw lama te pawh saw saw sawm tawk tai te pawh a awm a saw lam saw kan vai ve thung ange. Hei bawkbawn bawkbawn ka hmu nghal a chuanin hetah pawh hian hei bawkbawn tho ka hmu leh heng hi maw a hring a hring chi hi lawn har bik a hring chi ho hi an sak bik tlat mai a ni a nei nawk ho ai hian maw. He lamah hian hei sam tawk var chi a mawi e a var a var ser ser bawk sia hmun nuam reuh ka ti an langsar reuh sia maw chu bawkbawn hi la te deuh ang a. Saw laiah te pawh sawn kan lut phei leh kat kat mai a ni hei helai te pawh hi an awm a hei hi la phawt ang helai mi kha khawnge. Helai pawh hi a lian lutuk lo na a hmel hi chang fik fek em mai a ni lang e. Hei heng te hi mawn rah duh tir tiar reuh lutuk a hei hei te an rah ve tiar tiar mai ti te hian an lawmawm reuh nia an cute sep sep tawp ka ti mahni hi maw. An bawr tha duh reuh bawk sia an rah an rah duh ve reuh bawk sia hei ekhpui pawh khat nghal der mai hei tahan a var chi ho kha kan lo leng e. Heta pawh hi hei kan lo leh sawr sawr ang in mawi sawr sawr awi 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 ka thlauh in mawi sawr sawr si a pakhat lek pawh hi a awih awm a rah kan siam theih pawh a ni lo Pathian malsawmna kan dawn vang a rah an nia. Khatia lo tih tlak ri ral ringawt kha chu ka ui ve deuh che u. Kan duh a kan tih rah theih pawh a ni lo bawk si lo. Heta hian a mawms hei helai pawh hi ka hmu e. La sen helai hi pangrem a pangang lian tawk ka hmu engtin nge ka tih ang aw hei kan rap hlum mai nge. Rap hlum ta der mai tual ka that ta ringawt mai a hawi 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 lum a lum ta a lum ta e lum ta e hengah hi chuan a rah upa hi chu awm lo ni maw. Saw tiang lai karah te sawn bawkbawn ka va hmu va va a hei bawkbawn kha ka va hmu ta va va a nih chu bak chu awm lo sen a awm a he lamah kan en leh ang hei he lama hi bawkbawn a lo awm leh e chuanin a dangah hian a awm em aw hei hi chu a la a la sen deuh a nih hi hei hi an ka sa hi kan la leh daih ange aw. Tih kha ni sela hetah hian sangha rah ka hmu hei. Heta pawh hi ka hmu a mahse hei a chhe em mai hei chu ka la lo mai ang khutah thlangah pawh khu ka la hmu a sangha chu hmu ve leh tlat hei hmu ve leh tlat mai hei he lamah te pawh a lo rah nasa a nih hi sangha hi hei a lo uai nel nel hei heta pawh hi. Hei pawh pakhat khu chu ka duh aiin a la teh a hetah hian kan lut phei ang e aw kan lut phei ang a sangha hi a rah dang hi hei chhuatah hian an lo awm khawm e. Dang hi an la awm em aw. Hei helai pawh hi ka hmu leh e. Hei pawh hi la daih la daih ang. Bak hi chu an awm tawh lo turah chuan ka ngai a. E hei ka bula hi hei bawkbawn lian lian tha khawp mai ka hmu hei lian tha khawp mai. E hei tah pawh hian lian tha leh lutuk hei ka kal pel tep cheu a an lo lian tha em em mai sia hei an ka sa hi kan lat leh zuai ang a a hei khat tha ten ten tawh lutuk a cave te pui hi dahlo deuh hlek a nih hi duh ai chuan awi ha ka tawlh thlu leh dawn. Ka ning a lei hi maw hnip lutuk a hei bawkbawn heta pawh hi chuanin hetah pawh hian ka hmu relh relh hei bak chu a awm tawh lo ami a sen a awm khi khi lai khian. Sen a awm a tah hian a sen lo a awm a hetah pawh hian a awm a hei aw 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 a lum dawn a lum dawn lo ami hei hei pawh hi maw tawkpui a nih hi paih daih tur a chep kar kar ah a lo awm a eh hei ka lo hmuh hmaih a hei pawh hi hei lo lian pawng pawng lutuk engtin nge niang iah pawng pawng a na an lian tha hlawm khawp a maw hmuh hmaih chi miah loh te an nih kha helaiah hian sam tawk an awm leh a hei chu tai chi ah hetiang hi chi kan duh a. Helai pawh hi sam tawk tho ka hmu leh a chuanin khilaiah khian bawkbawn ka hmu a thing hian min dal a kan kuai deuh mai ange bawkbawns bawkbawns a kung hi ka ti chhiang tih chu ka hlau ang reng ti chhe lo hlauh e bawkbawns. Tawng rin hi ka lo theihnghilh leh thin a, thlai lak pa tawng loh hei kal kual vel hi a hahthlak ve lutuk a maw hei thlan thlan te pawh tla zawih zawih tawh khatiang kar a au deuh lawng lawng kha a harsa aniang ka lo theihnghilh leh thin inhriat theih tho ka beisei e. Ka tawng ri pawh Tui zawng kha nih ka ring helai bawr ah chuan Hetah hian bawkbawn bawkbawn lian tha deuh deuh ka hmu leh tawh hei a rawng a inang lo eee bawkbawn pawh kan hmu tha khawp mai vawiin chu a lian tha thei e. Chhuat hrul ah lo rah ve leh tiar a, kan la ve leh nge hei. An tha reuh sep sep a nia aw mahse kung hi ka ti nge an tluk zel hi a chhan ka hre lo an tlu zel hemi tiang ang kung hi an tlu duh lutuk. Sangha hnah hi hei tiang kan sik ange bai turin bai thlak hi tui ve a hei a rah tur hi maw hei a la insiam nasa reuh sia a zik nena lak tawp chu ka ui a a hnah hi tha sia ti hian a hnah hi a tha tha hi ka sik anga bai turin bai turin a bai ang tur chuan a ngai tam lo ang a kha bawk a. Ka nuin a ei chak sia hei ten kan sik zuai zuai ang a thlai chu ka la zo thawk khat a Mai an bai leh behlawi sih a ni leh deuh tawh mai ang chu tunah chuan. Mautuai pawh khawrh tur a awm a, duh chuan a lo tlan sang hlawm tawh khawp mai a, amaherawh chu ruah sur a a hnawng lutuk a englo lo mai ang a tia ih khawrh lo mai ang a tia mautuai lo zawng mautuai lo chi kan hawn dawn a nih hmel vawiin chu mautuai hawn lo zawngin kan khawsa dawn a nih hi. Bakah hei ha rawtuai bai leh sam tawk hnah sangha hnah tih vel sangha tih vel chu inhmeh chuang lo a tlai tawh a tihian kan ti thuai thuai ang a haw a lo hun leh der tawh ruah pawh tla leh dawnin ka hria. Tawk thei tawk thei der mai ang a changkha hnah hi chu a ngai tam lutuk lo a zawrh chu zawr viau na a zawrh hi chu zawr khawp mai a mahse hmeh hi tlo hrim hrim a maw changkha hnah hi chu chuvang chuanin duh tawk ang a tlai tawh si ka hmanhmawh tawh. Hian duh tawk phawt mai ang a hnah te hi a chang reuh lutuk a tawh a thi lai awm ho hi hei a bai tlak em ang chu maw a tui khah kha a ni mai dawn a ei tur kha hian ei tlak turah a ngai ang hei hetah hian ka lak nasa ka bag kha ka dah a hei a khat vek tawh thlam ah ka va dang a mai an te ka zuk hik ange a ka zuk sik ange. Hei tuna ka thlai va lak ho zawng kha heng ho hi nia hei hi samtawk changkha bawkbawn ho kha nia hei thahnem ve fu sin hei lengser tlem hi mai an bai a thlak turin ka tia ka la mai mai hei an ka sa chuan hei pawh pardi mai an bai a thlak turin ka tia hei hi satin rem hnah chuan hei hi changkha hnah kha zawng kha ania hei he ka a thahnem ve leh hle hle mai a lawmawm lutuk hei hei behlawi te pawh sih tur a lo awm ve leh nual turah ngai ang hei kan sih lohna a rei ve deuh lek tawh a amaherawh chu tunah chuanin mai an lamah kan in concentrate phawt ang hei heng teng te pawh hi maw hei kan sik nghal ange chhak lampanga rawn kal chho thui lutuk tur hi tiang hi si ngai a hei hi maite e maite pai ve kha chu sik lo teh ang a uiawm tlat hei heng hi tian. Chhak lampang a rawn kal chho thui lutuk tur hi maw heng hi sik daih ila ti hian e hei chu lak no a ngai lutuk e khu hei maite pai hei pawh a va lawmawm ve ker ker a tikhan maite pai kha chu hei heta pawh hi hei maite pai hei e maite an lo pai ve far far mai. Maite kan nei ve tawh dawn tan chauh a niang a, hei tiangah chuan maite awm lo va, maite awm lo hi chu tihian sik ila uluk deuhin en ila maite awm leh awm lo kha hei maite awm leh awm lo kha uluk deuhin en ila tikhan a ngai a nih kha. Hetiang hi maw ngawi rawh aw hei kan sik leh lawk ang e hei pawh hi a ngap lo e maite a awm lo bawk a hei hetiang laia lo kal chho thui lutuk ang hi heng hi ka duh lo va hei no tha nguak nguak se sei deuh deuh in te an sik mai ang hei hi maw eng nge ka hre miah lo mak lutuk khu tikhuan hei hi nia tiraw. Hei tikhuan an kawrawng vek hei a mak lutuk a thep vek mawle an kaw chhung hi a mak tawp he thil hi hei heng teng te pawh hi a no tha thei sawr sawr a no englo sawr sawr asin hei tian a hnah khat na hi kan la ve leng a e maite lian deuh ka hmu heta hi hei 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 heng te pawh. Ui ha ka lo hmu lo reng reng khu te. Hei te ui ha an lawm awm reuh lutuk. U Zeddy mai te a awm ve maw zuah ang aw mahse an la teh em mai ui an lawm awm zia chu heng te ang te hi mai te in awm em hei helai hi hei hei mai te tur a awm khawih chet hi tha lo ngem le ka sik tawh laklawh siah a mai te awm lo lo hi uluk deuhin en ila khunglai kar velah te pawh khuan. Maite te hi lo awm ve tawh lo maw ka ti. Hei e hei a lo awm ve zel a nih hi maite hi tah hian a awm em tah hi chuan a awm lo hei chu sik a sih theih. Ui ha hei ta pawh hi ka hmu leh saw maite ui in lawmawm lutuk a van lawmawm tak maite an awm dawn lo mawni ka tia. An lo awm ve dawn a nih hi. Saw teh saw lawm awm lutuk. Awi ha uluk deuhin kan en teh ang. Hei hi maite awm lo. Fimkhur a ngai dawn lutuk a nih hi. Hei hei pawh hi maite awm khu te. Hei hei pawh awm a awm zel a nih hi a zik si tur kan va chang ta awm lo ve tiang chuan mahse maite hi lawm awm bawk sia hei tah te hi chuan a awm lo hei hi hei hi sik ang maite awm lo hi kan sik ang e chuan khulai khuan a awm em aw hetah hian a awm em tah hian a awm lo. Hei pawh hi kan sik thei he en uluk a ngai dawn hle mai maite awm leh awm lo khu tiang lai velah te khuan ka zuk chhuk thla thin hei pawh e maite awm kan tih kha ania tiraw hengah te hian ui ha dai vel hi nuam vak lo a maw mahse gumboot ka bun tho va hei pawh hi maite awm lo a kan la daih ang e chuanin. Heng lai te hian maite lian deuh te lo awm tawh rawh u in lo awm em hei te hi maite awm em awm lo hei pawh hi kan sik ang e heng lai hi chu maite chu awm hmel lutuk lo awm a ni le nge kan hmu lo mai mai zawk le aw. Maite in awm em? In va awm hle loh ve a, Maite te in awm em? Hei hei pawh a awm dawn tan chiah zawk a nih hi. Khu lampang phei khu chu zuk chhuk loh lutuk lo mai ang, ka dai chak lo bawk nen. He a nuam dawn hle mai a, Maite te an awm ve theih te chuan. An lawmawm peng peng lutuk hengah hian maite a awm lo va heng hi chang chawr a nia a chang chawrah hian maite hi an awm vak lo mawni hei hei pawh maite a awm dawn khu te ui han tha thei ang em le khitah khian ka han lawn chho chhin ngaih rawh aw heta tang hian ka kal ang a ui ha tia rah chet ui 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 ka tlu dawn. Rah chet a khawih chet te hi tha lo ngem leh ui an hmuh nawm reuh em khu te. Khawnge lian deuh pawh pakhat ka hmuh na kha hetah khan hei pawh hi kan sik daih ang e aw maite a awm lo a chuanin hei heng te pawh ni chin a a zik kan tih tlak na anih kha kan theh thlak na thlang lamah. Kan theh thlak na ania. Maite hi kan nei tlai dawn niang a, khawnge lian ve deuh ka hmuh kha pakhat kha ka hmu tawh miah lo. Hei heng teng te pawh maite chhawm khu khu te khu laih te khuan hawi ha tha reuh lutuk. Hei hi maite awm lo chi a chang chawr a nih hi. Khawnge ni chin a. Maite lian ve deuh ka hmuhna kha ka chhinchhiah loh chuan nakinah ka hre tawh lo palh ang e. He a awm zel turah ngai ang. He lampangah hian kan en kual chhin. Heng te ang te pawh maite a awm lo va kan sik ang e. Sik zel ang e mahse maiin behlawi hi an han chim lutuk chuan a tha dawn lo nih hi hei. Mai an chu mai te ka hmu ka hmu sia kan hmeh khawp ka sik tawh tho a ka duh tawk a hei behlawi behlawi kan sik ve thung dawn a nih hi hei behlawi hi sih theih ang ang hi tian sik ila a ni mai ruah hi a la hnawm deuh a a pul em lo ang chu maw a pul an ti nge kha engtin nge an tih kha ui a zik te ka sik fuh palh. Behlawi pawh chang lutuk chu tui lo e hei heng te te pawh maite chu hei a awm a a tha thei ngai a nih dawn chuan a tha dawn lutuk tikhan a rah uai uai ve peng peng mai dawn nia a lawmawm dawn zia chu ui ha a rah len hun a va nghahhlelh awm tawh tak hei ka lo hmu lo ang a ka lo en chiang lo ang a ka lo sik vak ang tih ka hlau tawp ka ngaihtuah chian hian maite maite awm tih hre hawt loh khan lo sik bian bian ila hnuah hmu sih hmu ta si na ka ui dawn lutuk a maw ka lo hmu hma hlauh kha van neih thlak tawp hei hi a chang hei ha no nge no lo pawh ka hmu thei lo a a kang ami ka han sik risk tawp a hei a no em turah chuan ka ngai maite dang hi kan zawng kual leh chhin teh ang. Hei ti hian behlawi kha heti zawng hi ka zuk ka zuk sik chhuak ve leh maw bi thum lek a awm a hei ti zawng hi sik tur sih tur a awm ve leh a lawmawm tak tak a nia hei mai an mai an hi chu tihian kan hmeh khawp ai chuan a tam deuh hlek a amaherawh chu duh aiin ka lo la tam deuh ka sik tawh rih loh maithei maite khu a awm tlat a ka ui tawh hei. A bak zawng ka lak ho kha nia tih zawng hi kan hawn ve leh dawn a hna thawh hna hna thawk bawk hmeh tur hawn bawk a hlawhtlin thlak leh dawn hle mai vawiin chu khati zawng kha kan vawiin tun tum kan video chu lo ni leh phawt se la kan video te min lo thlir sak zel avangin kan lawm a min lo thlir sak zel turin ka sawm bawk che u a ni hei thlai thlai te pawh khu broccoli tur tihna hmun tur te pawh kan ti chho ve tan a. Kan video kan huan te pawh changtlung chho anga kan video te pawh hmuhnawm ve zel tur ah ngai ang. In za vai in mangtha mut tui ni hman nuam leh vek ule.